Movie in Chen na at chuan car dumachangin papakhat aron chuaga Norman Police Station lian tak chunga lutin duty hnena Miss Rani in Deputy Council of Indian Embassy ani thu ashila duty chuan alu tlangtir ngala police ho tu mutura kal ania in chunga lu chuan police lam an ho tu panen an in koma chibaita an in book nu chuan police officer chuan Miss Ran hena thil kaldan aboi thak le local newspaper vela po chanchin zong zong a than thu officer chuan Miss Ra chu alo shila dan anga chanpui theidan angai to sak theidon chuan dar kar chan ve hun ani thu a shiltel bok Norman police te hian Indian mi man an lo nei wanga heng chanchin hi soi an ni tang ming chu Samir ani a Miss Ra chuan Norman police ten an man Indian mi chu muturin avakal ngala tang nena chuan Miss Ra chuan Mr. Samir ti in a han kawa Miss Ra chuan bechun zomin Indian Embassy achanga ronkal ani thule an chanpuina amamo thu an shiara wanga heta ronkal ani ti in Samir nena chuan ashila tiangkonga chuan anin ro thuk lutuk theilo thu po Miss Ra chuan Samir chu ashil tel ngal bok chu tiangani ta ka chuan Samir chu lungai ta khop maya ma se Miss Ra chuan Samir nena kanchan pui be seya chu wang chuan thil thlendan chipcher takin min shil ro atia phakang to ka chan pui the chu Indian Embassy lampo chuan andu ani Miss Ra hena chuan Samir chuan kanergis kha kadule ani mai chu zong chu ani mai atia ti chuan hud liam to thil thleng chu aron langchan laknawa ani ina kumsang ni pasari October tha ania in chunga Samir nu le pa ti le nargisi achang tu nu le pa ti chu an ti ti lai laya Nargis chu roma changin ron chuak ve boka Samir nen an lai dun ang reng hle Nargisi le Samir chu mundanga an chusona Samir chuan Nargisi hnena minne hi idu tak takem nge ni ai chung tenor na awang chawin minne poi tilau ini midang mangai jok po ilo nei theya tlang takin min shilro atia Nargisi chuan tunge ka nei du chiti a han ti fiam vela Samir la chuan ngai thu tak fashion hian ka ti tak tak idu lo chuan min nei lui angai lo ania a han ti a Nargisi chuan tiang hian min ti a nangman midang ilo nei jok te hi ani lo mo a han ti vele a Samir chuan ngai zong dang nei ila chu I resume thlengin ke endonomy ati vele a in thiam lo le hnu a resume a soirik ta ka chuan resume tia profile lam a han ti a soifia a han tum chuan Nargis chuan nui sangin ka shi thiam alom bai data ani chu a han ti a an nui dun dara Samir chuan khang zong zong ka zo chan chi chu ka chian tia thil thleng du om lo tak alo thlen to wang ania ka chian pa in nupui aneya anin nei hnu loka anupui chuan abial pahlui chu thenghil theilawin ka chian pa chu akal san le daya tunlai mhechia chu mi pa ai hian in lo cherang jok a han ti zuya ma se Nargis chuan cherang jok iti chu adik rengalom mhechia chu kan buaya erong bol in chung na zong zong bas nan hman nga in che dangaya ti in thil dang po a soizom zela Athil soilai chu Samir chuan hmu nom ti takin a thlir ringot maya hunte aliam hnu chuan Samir le Nargis chu anin nei ta a zan hun dom takte an hmanga ti chuan January sangni pariat kum chu aron in hera Samir chu chiante nen news an en lai chuan call aron rikal kala call alak chuan a ṭheuh na company lam ho achanga aban thu an lo shil a mel po adur ngal khup mai sin dang lo langin Nargis chu rilrunat na nei ti shat takin bas a chuang chu amit tu alo in shu fep fepa bas achanga a chuk chu Samiran alo muakin a hmu chu Samir chuan enge thil thleng a omami ti in tinge ti in Nargis chu azota Nargis chuan a shil mai lawa Samir chu thinrimin moilo takin an ti che ami ati pa chuan bas chunga chuang papakha chu ring helin Samir chuan vakhoi tumin bas chunga mi papakha chu a an khum deuh shepa ma se Nargis chuan engtin ma min ti lo ti in Samir chu aron beng dai thei shama Samir chuan tinge icha si a han ti chuan Nargis chuan min ngai dam ro a han ti deuh thor maya Samir chuan tinge ngai damte min dil a han ti chuan Nargis chuan na achanga an ban thu a shila Samir chuan poiti su tiang te chu khovel mun sang sang a thleng fo lom ti in an in thlem thei shama ti chuan an in lama chuan an hole ta a Thlathum hnuah chuan Samir le Nargis te pawh chuan agency pakhata hna zongin dilna poimo tur te submit felin agency lampon hna an hmu sak ngei do ni na langa paperwork vel po an ti ngal thu agency lammi chuan a hrilh hloma Samir te Nupa chu an lung oi hmel khop mai in lam lo langin Samir chu apa in Norman Ramakal chu achul viau mi atia Samir chuan heta chuan hna om si lo lom
poisa te kava in kholanga karon de le don lom atia chataka nin biak nu chuan apa po chu alung oi ve maya chutia apanin anti ti zo chuan nargisi aron kala samira mal chunga ron thu in engma soilo ve ve in thalel takin an in pom de vong vonga jingkhwa alovara atuka chuan agency lama an mi biak ber kha ron kalin nargisi chu anadil kha alotlin thu asoya ma se tinge samir ve thung hi ati chuan Samir chu tuna changan ni nu vela chuan confirmation letter po aron thleng ve ngal mayang atia Samir chuan chuti chu Nargis nen kan pahni in kan kalrual theidon lo ti na ami atia agency lama thok tu pa chuan theidon lo ti in thil omzia te ashil hloma ti chuan Samir po chu a ha dam dewa Nargis chu atu ka chuan anorman lampan chuan a thlok chuak ngala atuk jing alo ni a Samir nu chuan Samir hnena Nargisin aron khol em atia Samir chuan khulama chuan Indian number an hmang theilawa call switch off a intia atia chutia a soizo nu lok chuan call arikal kala call ala chu thil du omlo tak a thleng tlat mai Nargis chuan ron ho adu thule a omna hi na adil na hmunen a in anglo aron tia Nargis chuan lau thong ti shat takin Samir chu aron shila chutia an in belai chu Nargis chu mi in adu lo chungin anon shwai ti shat takin min thla ro ti in athabar ti shat takin a oma khol po chu atop mak bok Samir chuan khol le tumma se atlang thei to tlat lo maya Samir chuan man mo takin na andil na normal lama company number chu khol tum ngalin ma se atlang thei chuang lo anu in thil thleng azo pon Samir chuan achang thei tlat lo man mo takin agency lampan chuan achhuaka police tenen agency a form an va submit na pa kha an va hmuwa engdang soiloin Samir chuan khonge kanupui a hanti ngala thil om dan zong zong a soi boka agency lama thokpa chuan thil thleng chu lo shadai toin ama po aril ro ha thule agent pakhatin anargi city reng reng aron thleng lo ti in amin shil ti in ama po amang an thu Samir chu ashil ngal boka Samir chuan tunge lo va shwai si ati pon engma ashad lo thu a soi ve bok chutia anin nyal boy lai chuan police in Samir pa hnena imonu ramdanga chinshad lawin abawa hetia ti ai chuan Norman a Indian embassy a kalin Norman lam police te puinangen si jok ani atia chutiang ani ta ka chuan Samir chu Norman lampanin atuka athok chuak ve ngal pan taxi pharin poisa thlengna le sim card le na dor apan ngala sim card ale chuan khol man atuma masenar gi si reng reng a khol tang thei to lo taxi driver asman nena mon pakhat a shwai tur in atia ma se asman chuan ikal na tur code isoi hi adik lau ti in ashil Samir chu address diklau an lo pe ti na ani Samir chu alungai ta khop meya ti chuan police station lama chuan asman nen chuan an phei ngala police station a omlai chuan agency lama thok na chungchang an biak ber akha alo tlan bo dai ti chu call in an ron shil ve bok thil chu akal fu lo vel vekta case chu file an tuma ma se Norman police lam chuan mi bo case file don chuan Indian embassy lama thil ti film masak phot angai chutianga ti lo chu dan ani lo thu an lo shil ma se Samir chu aman mo to ema wangin police lam chu han nor viau tum ma se police lam chuan andang tlata Indian embassy lama aphei ngala Samir chu man mo takin Indian embassy a chuan alut ngala receptionist meichhia hnena chuan thil thlen dan ashila buaina an to chhodan te chu shil in ma se receptionist meichhia chuan keima tak chuan kapui theilo chia tianglam buai pui tu bik an oma ma se ama ber la chu tuna tak chuan azin chuak dai ti in alo shil Samir chu man mo viang ma se ti ngei na vak a om si lawa receptionist ami meichhia chuan theidop alo chwa pui thur thu le asha thiam pui zia shil ve bok ti chuan Samir chu embassy achang chuan chuakin asmen nen khan anin hmule a chanchin te anin zota ma se Samir chuan embassy lama min pui thei tur ber a om lawa ti ngei na vak ashad lo thu asoya chutia thil an soi lai chuan Samir chuan phone aron phor a asmen hnena hemi number hi eng cellular providers nge ti in azota asmen chuan sha e keima ta nen in angchia chia ani kha atia an omna hmun azota asmen chuan normal tel ani ti in ashila heta chang hian ahlalu tuklo atia nupu anupuina aron kholna number kha chui chwa aril ruk deu ani
atuka numal thel showroom a chuan kalin number chu a check tira anupui in aron call na number chu tu ta nge ni ani ti le address kim chang chu ane kim ta manmu taka chhuakin bus in chu mun chu panin akala akalpa chuan Indian Embassy lam chu bepa in address anei to thu ashila Deputy Council lam atangin thu thar a omem azot ngala ma se Embassy lam chuan engma thu thar ala omlo thu an lo shil Samir chuan phone nei tupa chu zong halin address nei mang chuan azonga ti chuan address nen email chu awa hmua kongka a hankik chuan mi pakhat hian aron honga Parvesa alo nilo Parvesa chu Nargisin Samira aron call na phone number nei tupa kha ani Parvesa chu a in lua china alo om to tak lawa chuan Parvesa in lua chin in nei tupa hna kal le in nei tupa chuan Parvesa chu nirukal ta khan a in son to thu Samir chu alo shil thalak te chu muin he meichhia nen hian I mudun to em atia ma se in nei tupa chuan a hmu lo thu le Parves chu ama chawa a chen thin thu alo shil bok beidong takin Samir chu akal ta a Asmen te ina vakalin asmen chuan achan te po Parves chinchang lo shat tum tur in ashil thu Samir chu ashila chutia anti ti lai chuan asmen mel shat pakhat chu ron kalin thil ashat chu aron shilhloma Parves chu meiche hmanga sumdong thin mi ani thu chu aron shilhlom ani chutiang ani taka chuan Asmen chuan Samir hna embassy emo police chet hun ngak mai turin atia ma se Samir chuan chutiang a nga thei to lo thu in achang ve bok Ariru chu abuai tak zedani te chuan meiche inzorna hmuna chuan Samir le Asmen chu anvakala inchunga lutin meiche thalak chu Samir chuan a inkwala ma se Nergis mel reng amlo suta chang chuan chuak le in meiche inzorna hmundanga chuan anvakal le a thalak bok chu an en le a Nergis thalak chu a mutlat mai meiche hmanga sumdong ten Nergis chu an lo man ti achiang ta Asmen hna akut akokin Samir chuan hei hi ani hi a hanti a Samir chu a khur vek to meiche dor tur ni om takin Asmen chuan chuta an ho tu pa ber hna chuan Nergis thalak chu kokin hei hi o a hanti a Nergis chu vashwai tur in chuta an boss ber chuan akit te hna ashila Samir chu omnge ina shelo akur der mai Asmen chuan an shitswak ang ti hlawin Samir chu in beng dai sham turin ashila Nergis shwai tu tur a anti chu ron kirin Nergis chu dor tu ane me ka wangin a minute somtal nga angai thu aron thlen a Samir chu a thusha chuan a thin rem lutuk chu a alo cho an boss ber chuan Samir hna midang thlang mai ro atia Samir in sum zo lo chu ading thuta a in hum ro na samai ma se in beng dai shamin Nergis nge chu a nga du thu ashil chuta an boss ber chuan engma shelo chuan India mi nisi in tinge Indian mechha khirh dor idu in lama ikham lo ami ti in hanzota Asmen chu hlau thongin Samira chong ma in aron chong khala chutia thil an soilai chuan Nergis chu an ron shwaita Samira a han mu chu omngai na ashilo Nergis po chuan Samira ani ti a han sha chuan pho a phok chiang hle mai Nergis chuan Samir chu Samir ti in akawa chutia Nergis in akau ta ka chuan meiche hmanga sumdong ho chuan an ring hlel ta a movie hi a seideu wangin part 1 le 2 a chen ania part 2 in lo ngaichang le cheu don nia